Zau mai mai vele tin tihian a zawm zel ah hei eee eee a rapthlak zawk ve tir tuar a eee a rawn tla thla vak mai a lungrem te hei maw a hnuai hi en ila lungrem te a ni a cubic te rinawm taka hma an lo tih chu hi ti mai a nei tun in a kawngkhar a hawng hlem a ni a hei. A kak thui a khi thui khawpin a hriat a tihian hei a khi a a khi chat thla a tin a piah pawh hian hei a khi a kan hmu a a. Chibai vek ule vawiin hi June ni thum 2025 thawh leh ni a ni. Kan awmna lai hmun hi Vaivakawn zo hnuaiah kan awm a. Nimin June ni hniah khan helai zo hnuaiah hianin lei a rawn che leh vak mai a, tun hmaa helai hi che thin a ni a. Helai kan thlir mek lai pawh hi nikum khan in pakhat tha deuh mai a awm a, chu chu a chim a, vanduai thlak tak maiin. Tichuan kum inah hei ruahtui tiang hian a rawn awm leh a, chuan nimin ni June ni hnih khanin helai kawng bulah hianin tui tui pipe lian a lik a, chumi ni vang chu a han puh deuh hlek a, tichuanin lei hi a rawn tla hniam hleh duai mai a, kan tirna lampang khi Vaivakawn lampang a ni, kan khal chhoh zel chuan Vaivakawn a ni, tichuanin khi lampang chung lampang khi kan kan thlir chho anga tikhianin. Khi lam silpawlin inkhuhna chin bak a khi luangmual lampang kalna a ni. Tichuan he lampang hi kan thlir leh anga hetah hian kan kal zel chuan chawlh hmunah a chhuak a ni. Tichuan helai hianin RK road a awm a, rangva mual a zu pawh thin a, thlan mual Vaivakawn thlan mual pan thlakna a ni bawk a ni. Chulaiah chuanin hei vawiin thlengin hnatlang an lo awm a. Bungrua te tlawmngai ten an la thiar chhuah pui mek zel a, nakinah chhungkaw engzat nge hemi lei che hian a nghawng tih te pawh kan la zawt chiang ang a, ti hian an buai khawp mai khawtlang mipui nimin atangin an buai a ni, a thang lampang atangin kan en hmasa ang a ih eng chin nge a chet tih te pawh thlir ho kan tum ang a, kan chhuk thla hmasa ang helai hianin hei RV deuh an lo siam a an bungraw thiar te an dah khawm a ni helai inah hianin an che nasa khawp mai a an khawtlang nimin atangin an hah dawn tih hriat reng mai a khu lampangah khuanin RK road lampangah khuan kan chhuk thla ang a kan en ho zel dawn a nia. A thlang lampangah kan chhuk thla a Vaivakawn thlan mual bulah tunah hian kan awm a ni he lampang hi Vaivakawn thlan mual kha a ni tawh a tichuanin helai kan awmna bulah hianin in a lo awm a a lo che nasa khawp mai a chu chu kan en ang a a neitu hming hi kan han sawi lang lo mai ang a ah a chhung erawh chu kan la ang a kan en ang a tin helai khianin khi chhak lawkah khian RK road kha a kal chho va tichuan a chhakah zohnuai kawng kha a han pawh a ni tichuan tah hian in a awm a building assam type a awm a a ban erawh hi chu cement a ni a chutiang chuanin kan en a chhung kan han en chhin anga a lo nasa khawp mai a hei an choka a ni a helai hi eirawng bawlna atan an hman an tui khawihna bul te a ni. A thim deuh hlek a min lo hrethiam ula helai an banga hi a rawn tla thla vak mai a lungrem te hei maw a hnuai hi en ila lungrem te a ni a cubic te rinawm taka hma an lo tih chu ni leh a thenah chuan brick an hmang a tih hin helai hi nimin lampangah a rawn che thla a an ti a tin an room lampang pawh hi tukin zingah pawh a rawn che thar leh a ni an ti a nimin nen a dang lampang a danglam leh e an ti a ni. Eh nasa khawp mai hei an bang a rawn tla thla vak mai lei leh lung maw an dawlna a zia lo hle mai tih ang hian an ni pawh tuna inthiar chhuak leh mek a tlawmngai ten an fak awm tak zet zet a an hah dawn tih a hriat khawp mai ti hian an room leh lampangah kan han kal a tah hian block in an lo rem a. An block pawh hi hei a khi a kan hmuh ang a hei a khi a a khi chat thla a tin a piah pawh hian hei a khi a kan hmu a a khi zel a tihian a rawn nek pawng thla vek a tihian hriatthiam a har a kan en danah hian a rawn nek pawng thla vek mai a saw a a kual a ni a kual helai pawh hian hei block pawh hi a rawn khi thla vek mai a awm ngamna chi chu a ni lo tih a hriat khawp mai tih han en pawh hian maw. Awm ngamna chi ni lo re re a lo che nasa. Tin a chhuat lampang pawh nakinah kan en ang a, a chhuat hi nimin aiin a lo che leh tawh a nih hi a tia neitu in min han hrilh a, e hei bang he lampang hi chu la rawn ta thla em lo va, amaherawh chu a rawn puar thla a ni tichuan hei khilaiah hian ban inchungah hian eh in a awm bawk a mit hrang luh a ni a amaherawh chu chhungkhat eh colony a cheng an ni helai hi a ban ah pawh hi a rawn tla thla tawh a ni a a rawn kau thla maw. E khai a va han pawi em tiang khawp hian an lo buai a mahni in lumah riak ngam lovin an lo khawsa a ni tichuan hei a lei lampang kan thlir ang a tihian carpet an lo phah a chhuat hi hei hi nimin aiin a kau teh e a ti a tukinah pawh a lo che leh a nih hi ti mai a neitunu a kawngkhar a hawng hlem a ni a hei a kak thui a khi thui khawp in a hriat a ti hian hei a carpet ah hi kan ti che lo mai ang a he lampangah hi ih a tla hniam duai a a hniam zawk a ni aw he lampang kan thlir a vei lampang hi a hniam zawk a ni tia lan dan chuan ti hian a a khi khi kal chho zel a khi khi lai bang block hi nen khian a inzawm chho in a hriat a a lan dan chuan maw ih kan keu lo a carpet te kan ti chhiang tin nakin zelah a lo chet belh chin te hriat chhin chhiah nan carpet hi ti hian ti chhe lem lo ila a zia lo hle mai. In atang khan kan han chhuak a tichuan kan tawlh thang thla leh deuh det a ih a piah pawh sawn awm a awm a chumi an kawm kar vel pawh chu a khi tho a amaherawh chu nasa lutuk lo va tichuan a thlang lampang in chiah hei in tha deuh mai a lo awm a hei erawh hi chu a che lo an tia vanei thlak khawp mai a tichuan mahsela chumi thlang leh ah hian hemi thlang leh ah hianin uadi a awm a tichuan uadi erawh chu Uadi bul vel a che an ti mai a chutiang chuan helai hi a kal kang tlat mai a mak khawp mai chuan saw lampang kan thlir lampang saw vaivakawn lampang aw kan kal thlang a tichuan kawng pangai R K road kan tih khanin kan kal chho ang a chutiang lampangah pawh chuan a khi awm an tia kan en chho zel dawn nia. Kan chhuk thla zel a R K road kan pawh thla leh a tichuan hei Vaivakawn thlan mual kha kan chhuk thlir ta a khi hi a ni ta a tichuanin a thlang lampang zel kan kal chuan rangva mual kawng kan pawh thla dawn hnai mai a thlang te khu rangva mual kawng a ni tlai khu kawngpui a awm a tichuan lai hian hei an lungrem thlan mual an dawlna vel kha ti hian a lo chim rep rup mai bawk a. Khimi che in a effect nge ni ang tih erawh chu sawi thiam a har khawp mai a, a chhak lawkah hianin ih lungrem a la awm zel bawk a, hei pawh hi a la khi tiar tur mai a hei a bang a hi maw heng te pawh hi ngaihtuah awm ang reng khawp mai a la khi tiar tur mai a hei. Awm deuh zai zui mai a, tiang hi ni lai dinhmun chu chuan kan kal chho zel ang a, a awm zel e an ti mai a hran hran ah kan la seng a maw ka hre lo va chutiang chuan helai hi an lo tuar khawp mai. R K road lampang ah khan kan chho leh ta a hei helai R K road sir hi ti hian en phawt ila hei scooty te a rawn tlan thla a. Khi lampang khi hi kawng bul helai building hi kawng bul building kha a ni a chuan helai sir velah hi hei nikumah pawh he lampang chu a che tawh a a lo la khi leh a nih hi khik belh leh hret hret a nih hmel a helai hi hei a chhir zai zai khu maw R C C chhun sir zai zai tah hian hei side drain a awm a side drain ah pawh hian tui a luang thei mang dawn lovin a hriat a helai kar velah hian a lut a lut thla tih a hriat reng mai a tui hawk kha tawh a hi tikhian khilai khian a awm chho tichuan ding lampang kan en ang a ding lampangah hianin hei a rawn so chhuak a ni ber mai a sir atangin maw a rawn elh la hei ka sawi thiam lo helai hi kawrel rul mai kuak pawh maw tihian a khi hi a zau. Kuzungpui chu rawlh thei a maw heng hi a ni a hei hetah hian Japan hlo in a rawn bawh deuh hlek a he lampang hi a ni a hei hian hei ti hi a ni zel a ekhai a lo chet belh zel a ni kan kal chho zel a hei helaiah hianin a lo khi leh nasa mai a a lo pawrh tuar mai bawk a chhak lawkah khian hei heti lai pawhin hei khi a ni helai kawng sir hi maw khi a lai hi a pawng chhuak a pawng chhuak thur mai hei. A irh chhuak a ti mai a hei tihian a irh chhuak tlat mai lai hi maw hei a mak hle mai a chhak lampang phei chu a aiin a pawng sang zawk leh nghal a hei a kaw hawng hul mai a mak lutuk hei ni maw e hei helai hian in pan pheina a awm leh nghal a hei lampang pawh hi. Hei chu che thar lutuk lo a ang nikum lampanga chet dan theuh nge maw le hei pawh hi nikumah kan la nual tawh a bawk a tlem tlem chuan a che chu an tia a chhan chu ruah niminah khan tui an put ah khan lung rem karah hian tui a rawn chik tur tur an ti mai a hei pawh hi hei an char tharna a ni an char tharna marawh chu hei a rawn a khi leh a tho a an char tharna tih hian a ni a. Lungrem karah hian tui a rawn chik chhuak ter ter e an ti mai a nimin lampangah chuan heng lungrem karah hian maw a lo che nasa hle mai. Helai rawn irh chhuak lai hi hei khawtlang hruaitu ten chhun char nghal an tum a an viak a tha hle mai lai hi rawra tin 30 vel chuan a daih ang chu maw an tia. Chutiang vel chuanin vawiinah hian tih nghal an tum a ni. An rawn en fel leh chiah a hei. Tiang chuanin a then a inthiar chhuah pui a, a thenin chutiang chuanin a char phui hna te an thawk a, an la buai hle mai. A thlang lampang chu a tlangpui thuk thuk tikhan kan han en a ni ringawt a, ah in apiangah kan lut lem lo va hei he lampang hi kan chhuk thlak lampang kan en hmasak na lampang kha a ni a kan kal bial ta chiah a nih chu helai chhuk thlak na bul chiah pawhin hei helai step vel pawh hi maw tihian a khi a che neuh neuh chu tam a ni kan chhak zelah pawh khian kawngpui a khi chat nasa ang reng khawp mai a maw chu hei lai pawh hi hei tihian kawng a vang tam zawng hian a kau khawp mai kau tak a ni. Tah hian kan chho anga nasa deuh deuh a awm nual mai a a zawng zawng erawh chu kan en thei kher lo mai thei a video te a thui anga hei lai te pawh hi maw video te a thui lutuk loh nan kan kal deuh pur pur zawk a nih hi. Kan kal chho zel a leh hian hei lungrem te pawh hetiang an lo khi a a ti chho zui mai a hei hian in a awm a in bul pawh khi an plaster tha ang reng khawp mai a mahse plaster hi khi a khi a nih hi khi tiar tuar a nih khi a vang tan zawngin a khi a ti hian a chhuk deuh va leh bawk a. An plaster na la rei loh hmel khawp mai a lai pawh khi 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 a zia lo hle mai a thlang hi lungrem mai kha a ni lai lungrem a ni a hei lai te pawh hi a khi bawk a a khi a ni deuh vek mai hei tiang kawng hi helai hi en ula a intan tha leh. A zau mai si hei chu maw hei kut zung hnih chu leng lo deuh maw kut zung hnih e thenah chuan a leng a a zau si a hei a zia lo hle mai ti hian a thlang lampangah hian tian lungrem a awm a tihian awm leh zui mai bawk a a thlangah hian in a awm a ni in tan pawh khuan a hlauhawm duh dawn mang e aw heng te pawh hi an riak chhuak tawh a nih hmel a khu lampang khu rangvamual kawng a ni sawi leh thin ila kan lo hriat loh takin tichuan hei helai hianin a vang tan zawng ringawt lovin a dung zui zawngin tihian a kal chho a kawng a inthen chho leh a hei a khi leh a hei. Tin a ke chho sui mai kan chhuak chho tep tawh a kawngpui kha zohnuai kawng kha khi lampang khi a ni hei ti hian a kawng sir a hi hian e khai a tui luh reng chuan hei hi ti chi miah dawn si lova hei a khi lai thleng hian a khi chho zui a nih khi. A va han pawi ve aw zia lo ve helai hi khi zel a thlang lampang pawh hi khi tel a ni maw he lampang hi vei lampangah pawh hian hei vei lampang pawh hi khi tel a ni hi hei kawng sir tawn tawn a khi a leh hian hei in china a bang thlang lampang kan en kha a ni a hei. E khai a khi maw thir lian kar khi e hei a fak hi nasa ve helai chu kau tuar mai khai aw hei a kau tuar mai a ni he lampang pawh hi hei thir len lai phei chu lo hlip tawh a he en lut thin teng mahse khu kaw deuh rul eng nge kan hmu thei turah ka ngai ringawt a khu maw. Tichuan hei hi sikul hlui an hriat tak a ni a school awmna thin kha a ni a hei school chhuat vel pawh hi. A lo khi tir tuar mai a hei eee hei a khi nasa ang reng ve lai chu a chhak lawkah hian kawngpui zohnuai kawng kha a ni a chawlh hmun a chhuk an tih kha chung vel pawh chu a khi a a che nasa a kan la en zel ang a. Hnatlang in an che chhuak sung sung mai a an hmuh hlawm sang sang hlawm khawp mai a mike in a in ko a helai ah aw rawl ringawt chu ring tawk lo a mike in a in ko khawm a engtin nge a chet dan tur vel te a in ko a ni a in thiar chhuahna vel tur maw heng te pawh hi hei a khi a he khai a. Kawngpui tiang kan chhuak chho e. Helai hian hei awm thup mai. Tihian chawlhhmun lampang hnaih atangin kan let chho kan kal chho a ni ber a hei he lampangah pawh hianin hei kawngpui a lo khit a black top a lo khit chat a khu an lo char deuh nil nual mai a amaherawhchu char hnuah pawh hian a che leh tih a hriat a a lan danah hian maw a che leh a ni hian a then a kaw deuh rel rul mai a a thuk hmel khawp mai a thuk pawh maw tin a tla hniam dup vei lampang hian a tla hniam a kawng hi maw helai bial te hi helai phei chu a kak zau a khi pawh a kak a ni ber lai chu maw a zau lutuk mai ehh inch riat vel fit khat dawn a ni chu hei heti hian a kal a a kal dan hi tihian kal zelin thlang lampang hi school hlui an hriat tak kha a ni a school hlui bulah hian kal thlain hei leh hian lung rem te pawh hian a ti rit ang em aw lung cubic an dah khawm te pawh hian maw chu chu ni hei a then chu la che leh miah lo te a awm bawk a tunlai pawh hi la che leh miah lo ang. Aw tihian helai hi kan en lai tak hi nimin lampanga an rahna lai velah hi PHE nge kha kha ka sawi sual ang tih kan hlau deuh hlek a sipmiu lampang tui pipe lian a rawn leak kan tin lai kha a ni a hei hi cement an chhum a an lo chhung khat vek mai a tichuanin hei thlang lampang hi in hnatlang a lo awm a an awm deuh luai luai mai a tihian kawng hi chu. A khi tam tak hi chu an lo hnawh deuh nual tawh mai a, an che rang khawp mai nimin lampang ni lengin an che tawh kan tih kha chuan a chhak lampangah hianin che a awm bawk a heng an hnawh hun hi nizan lampanga an hnawh tiin min rawn hrilh a ha hei hnai te pawh hi cement a char a ni a mahse char hnu hian a che leng a ni ang khawp mai hei a khi leh tlat mai. An char hnuah hian maw tu che leh tlat mai hetiang deuh zel hi he lampang chu maw hian he lampang hi chu a che tawh lo nge ni nizana an hnawh ah pui hneh hrih a ang khawp mai lai vel chu maw niminah te pawh an vawm chawk chawk a video dangah te pawh kan hmu ang a an hnawh nasa khawp mai tichuan hei helai hianin kawng hi. Amah khawp mai hei lai hi a tla hniam a tlak hniam na lai tak ni ngei tur a ni ni hi maw sawtah sawn maw. a awm zui mai a saw silpauline hnuaiah hian saw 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 a ni che nasa hle tih hriat a tia han en ringawt pawh hian maw zia lo hle mai vawiin thlengin khawtlang mipui ni hnih dal tawp an buai tawh a ni mai a enge thleng zel dawn kan hre lo va. Chawlhmun lampang te kan thlir let ve thung a, a che chin in che chin a nih chu lei che chin bulah ti hian kan awm a khu lampangah khuan a che chin ah nichinah kan awm tawh bawk a tah hianin an step a lo khi nasa ang reng khawp mai hei kan en thlang a nichin lawka silpaulin kan keuhna zawm zel kha a ni hei a zawm zel kha a ni a hei hian. Eee khaih a va han zau mai mai vele tin tihian a zawm zelah hei eee eee a rap thlak zawk ve tir tur a eee hei hi ni a che nasa hle tih hriat tia en hian maw camera atang pawn a hriat anga mit lawng phei chuan a lang nasa khawp mai hei. Tihian kan tawlh thlang zel a step tin a in lek vek tawh mai e ih a chet zia tah hian a lang chiang dawn a kan lo en uluk anga ti hian hei pipe phei chu pipe a awm a hei pipe a hi a hma chuan tiang hian a kang dawn lo tih a hriat a han thlir ula tunah chuan hei step nen a in level tawh loh hrim hrim a hetah hian hei heti pipe ah hi kan leh chhawng a ngai tawh a ama khawp mai a awm dan hi a step ah hi a tla hniam a hniam zawngin a tla nge niang aw tih a ngaih theih a step ah hi hemi pipe ah hi a hma chuan ti hian an kan an kan dawn lo a kam dawn pawh hi hei a sang lutuk a helai leh helai inkar hi maw. A sang lutuk a ni tun hnai an siam a nih phei chuanin step hru leh engtin maw eh kal nuam turin an siam sak dawn ngei ngei a chuti chu a ni a a zir lo hle mai eh che nasa hle a ni hei ti hian bang helai hi a ni a hei tichuan he lampang chu a lung remah hian nek puar vak lo nge mawni chu amaherawhchu chutah hian khi a awm leh a hei helai pawh hi a tla hniam deuh duk a nih khu. Hu maw ka hniam deuh duk a ni he khaih a zia lo thin mange aw kan kal thang tha leh deuh chin anga hei pipe bul kha kan thlir kha a ni a lai hi tihian step a ni lai hian a khi tiar tur mai a he hei tah hian lung rem tha deuh mai a awm a he lampang hi chu hei Pathian zara che lo a nih hmel a hei a vei lampang ah hi chu maw che lo a nih hmel. A hnuai berah te hian kan han chhuk a hei hetiang hian step te tih hi a ni tiar tur mai a a chhak lung rem te khi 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 a ni helaiah hian bim leh eh lung rem innghahna khi kan hmu thei em aw khi khi bim leh lung rem innghahna vel te pawh khi maw khi a khi a slab chin leh chin loh te tikhian a ni tur reng a ni em pawh ka hre thiam miah lo khi helai vel khi maw. Slab chin leh chin loh te tin helai step chhohna leh bang lungrem inkar te pawh saw tisawn a che kual vek a nih ber mai hi thil lah hianin lei lai vel pawh hi hei a khi a a tla hniam tih a hriat a helai vel pawh hi maw. Thlir tur chuan han dah vek dawn ila a tam khawp mai a a zualpui tak zet zet ka rawn ti chhuak a ni. Hnatlang hi ti hian an buai khawp mai a an la thawk mam mam reng mai a a hlawm pawn a lak leh theih lo va nimin chu ni hnih a hnatlang kha mi 250 atanga 270 vel niin an inngai a. Tin vawiin chu ni thum a hnata hi 150 atanga 170 vel niin a inchhiar a a thenin kawng an chhung a a thenin bungrua an thiar a chutiang chuan thei ang angin ih a tul tul an ti a an awm darh a chumi vang chuan inchhiar tak hi a harsa an ti a ni hemi an vanduaina lei che chungchangah hianin ih vawiin tun video kan lak thleng hian. Chawhnu dar khat thleng hianin chhungkaw 15 a inthiar chhuahpui tawh a, tichuanin Helai inthiar chhuah ngai lo nia an hriat amaherawh chu che chin a che huam chhung nia lang hi chhungkaw ruk an awm niin a han sawi a chu chu kan han zawh chian dan a ni a helai hi a lo huam pui hle mai tih kha ka han sawi lang tel duh a ni tin nimina tui put dur dur kha channel dangah te kan hmuh a rinawm a khami tui pipe lian a kha khami kha a chhan bulpui lian ber a ni engem tih te kan han zawt a a engemaw chen chu a ni ang a amaherawh chu helai hi chu lei che chhin hrim hrim hi a ni a mahse khami tui kha a tam em a kha khang kha khanin a rawn ti zual a niang tih te pawh an sawi a ni chutiang chuan helai ah hian hei tlangin vawiin thleng hianin an la buai mam mam a ni tih kha tun tuma kan han tihchhuah theih te lo ni leh mai se la Vaivakawn khawtlang mipui te an fak awm a tin chuti rualin helai hmuna mahni in leh lo a riak ngam lo bungraw thiar chhuah ngai te heng zawng zawng hi thinlung takin kan tuarpui ni tih kha kan sawi lang leh a ni e thirtute in za vaiin hun hman nuam leh vek ule.